le voin lia lalpa damna ten he ser chi kan khopuya hian hun lalpa damna bolin khom hun kan chang ti kan van nei em a hallelujah amen hallelujah hallelujah lalpa Israel ta pathian kan pathian chu fakin amro se hallelujah amen voin lia hian ka khwale tuite lalpa mitirte he kan khotanga har sa chung in an lo kala mani in chung anwam sat ta kom thei ta pon liang ni ma sela lalpan he kan khwa kan khotang mi puite min mai em awangin chak lo chung po in lalpa awangin chak takin an lo kala ni a chu wangin mi sing lama du wanga kal ni lovin lalpa awang zo ka helai mun kan u nau te lo thengan ni hallelujah amen kan van dei em a ser chip khopui ser chip bi puite chu wangin tun hona hian tun hun hum lai to taka hian khovel hun ni zia kan sia khovela so na te thi thot na te indo na te til chi sang tun hona lo then zia po kan sia hun ni zia po kan sia ni chu wangin u nau nu reng pui hi hun lalpa na bi ta swai tur lalpa ko chhuania tun hona hian set thi ba hian lalpan a thocha te pom chhuak tur an tiri kan va nei tak zeta hallelujah amen hallelujah amen thot kan gai thanga kan u nau nu reng pui atanga lalpan pon tura ti tele pathian fakna hlate lalpan apek sang te kan ngai thadona ngon takin a thu te lo ngai thaila kan ta na chatura ni lalpan min mangai em awanga heng hyun hilo thenga ni lalpan min bo sai sakani ti kha kan siap ka duwa kan mi mal nun chewa tun hona lo ngai thatu zong le hon lo la kal tura lo la ngai thatu zong te lalpa Israel te pathian kan pathian engkim ti thei lal te lal ho tu chuan angai thatu te zong thin lung chunga ama thotak chuan min lu chil sela min zui sela lalpa na a ko le a than te kan ni zia kan sia ta kai ma ni mi mal non chawa lalpa pathian cho lo hlo bernan lalpa Israel te pathian kan pathian chuan malmin som fe ko se tun hona hian lalpan than na hun min han pe ve hlau mai hi kalom tak zeta ka hlalon than tur chu nun na lui nun ti kha ni ya adam tu hi u na pa zelan hmangaya ni Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
in